November ni khat kumsang ni som pasari ani a every chuan abial pa ne na anin hual na ni ani angin phur takin an mi khwalte ma a kumthum kalta a Halloween party a e thanane na anin tondan asoya chutia soilai chona thian pa nowa aruka every du tu chuan anin mu mazak berzana lo hri chuak ve thunga October ni somthum pakhat kumsang ni sompali ani a Halloween party a chuan noa chuan every kora thilin tur ati bopala anin cheidang lamna chu infak sakin anmingte anin shiltona every chuan a roommate ne na anon kal thu soin an pani chuan munchana an kal thengem ti azota noa chuan jazz bar pakhata pianist anga athona muna every chu ashwaya piano tum sakina zai saka every chuan nuam ati hle mai every chuan photobooth noa potlu ta tha an ladun ta a chuta chuan noa chuan bial nu ala nei ngai lo thoshila every po chuan noa chu cute ati ve viau mai every na kalin game an khel dona thilte an eidun le a every chuan no pangte kum upalam le ransa titan charity event abuat sai thin tho soya noa chuan every chu fo atuma amitha chu topin tunhuna ale tle ta a every chuan apasal ni maitor I thana chu midang mel cha tira riruna takin nowa chuan azuno kenlai chu tlak pop mase toilet lama abun chuak le ngal vek chutia ain khar khumlai chuan ponlama tangin every chuan ron kawa I thana po local ve in nowa chu vitamin tuile thilal lampang eitora ron ken saka ama tak I thana le every te chu anin fopa na tiril rutakin noa chuan alo enreng I thana chuan anu le pa kol chana ngai thu soin nowa chu lo thazel tura shilina chwa santa a every chuan a roommate thin carry chu nowa tha turina ti a mase nowa chuan ubera ko mai tur thu in an hial zeta a phone in tur bola thlauta ka chuan carry chu in thla tir tangi nge a an kalma in peta every mail chu a fop vong kar chunga chuan carry ne na chuan every amanga izia chu soi chuaka in lam ai chuan jas bar shwai turin carry chu nge na bar chunga chuan company pakhat vice president nimek achan pa mek salo omve a an pathum chuan anin kom zuita a carry chuan homai toma ma se noa chuan chelbetin every tondan le a love story lungchha thlak tak mai ngai thatur chuan atita tlata khatia noa an every fo atum khan every chuan alo kwa daya noa chuan every chuan chanang choine entia she thiam veta riruna rutakin a hota ani atuka chuan every chuan dora thil le atumna lama I thana tonga an thil le du chu in angin a chun chu lapa in I thana chuan every chu ngai damadila noa chuan every nen chuan inzomna anla nei aring tlat mase keri chuan malampan sana hun to ti shilina chwa san zuita a keri liam nu chuan noa chuan mixabula chuan every chuan amel chha wanga adu velo thoshila mixa chuan achan pa hadam tir tum chuan photobooth a shwai pheya a chutira noa chuan every ne na an thalak dun chu enin hun herlet le the hi ka du thu sam ani atia amuthuta a atuk zinga noa thanghar chuan Halloween ani ti achia chuan makati viau mai chanchin buwa chumini mu chuan October ni somthum pakhat kumsang ni som pali aloni le a maktakin KCR chu amu a Red Bull drinks anlam chuan KCR chuan chutiang drinks omlo tho lo chila manmo takin mexa muturina kala mexa chu vice president nilovin na thokpa ngai mai alo lani ti awa mule ta zelbok keri chom mule a photoshoot alo nei meka mex le keri tin hena chuan malam hun lo la omtur atanga local ani thu soin hun liam to a alet le ti shilfia tuma mase ni pani chuan thu soi chun lo oi sak lo burthung chumi zan chuan formal taka in chain party na chuan kal le ta a every ru ne tum nge chuan every ngai nat zong li ra soya every chuan angai nat zong inang lutuk chu mak ati hlea ama ang chain party na tang chuan jas bara an kal le a thlan la dun le bok every na chuan an kal le a chumi trum chuan noa chuan a fop ta a mase anin fo line keri lo lu chuan chupa chu chhun lama mi maksak tak amu kha ni ti asoya noa chu stalkera an ngaya an vothuta a atuka noa thanghar chuan mumang vek nia ngain every chu an engagement party a arui wangin ngai dam dilna message thona mase every chuan tunge ni ti aron zot le ta heumai nowa chu everyday na ngai dam dil turina wakala doorbell an me chuan I thana zokin kongka lo hon sakin
chumini chu kumsang ni som pasari ni le in every le I thanate in hwal ni kha lo ni le a every na mu chuan pepper spray ka pin kumthum kalta a stoker kha ni hi ti na au chola keri chuan abula plan sang tak chuan avu thule ta a I thana chuan a thei to pin a lo kherbet ve bok a time travel dan chu sha thiam tumin noa chu photobuta kal le ta a thalak na me chuan kumsang ni som pali kuma a thang har le ta a tun trum chu mexabula mei chen he thei dana zota mexa chuan kul taka turin alo shila nowa chu halloween party a chuan akal vele ta every chu mule in an ti dun le a chuta nowa chuan bera dule dulo zota aom dan chu every chuan aning ta a tongkam moi lo tak taka kowin akal san ta dia ponlama chuan ami zingeng tak chu nowa chuan a chunzom zela every thinrim chuan pula anam thla a nowa an tanpuya dil chuan every ban chu la in pula aput thla a anin fop ta a every na kal le in chu mizan chu an mang dun ta ani atuk zinga athan har chuan kumsang ni som pasari aloni a noa chu ahlim rulia ma se very chuan anni pani chu anin ngai zon lo thole seksatan chuwa aman tangkai tho every chuan a shila Ethan le Kerry te chu thian tha an lo ni a an pani chuan every ina localin an pali chuan an joka Ethan a athi ke mawang chuan amalam ngai to lovin ain chui thuta a Kerry chuan lo boy puiwat chutia Kerry ne na anom faldun lai chuan noa chuan Kerry bula chuan every a du ziale ama hun pum man pui tor mi pa ni adu thoshila Kerry chuan every chuan mi parin tlak le in nga na tlak adu thoshila noa chu photobota bok chuan kal le in tum nei ran chuan kumsang ni som pali atanga tran thatle atum ta a mexate office a chuan na dila halloween party a chuan kal le in tun tum chu ama ain ring tokin achizia te chu ani thup to just baran kal le chuan every bula chuan chulai muna chuan tho thin to thu shilin tuna chuan napa ngai le rin tlak tak a tho to thoshila every chuan nowa dara alu ngatin kut anin von saka November ni khat kumsang ni som pasari aloni le chuan nowa chu office a thanghara tuna chuan paho sa le hlo ting tak ni to in athaw ve to le bok every ne na anin hwalna party somna le kha chu amua alim le mai a ho sakna chu ama point awoi theilo zoka every chu localin aron fo pa chuta an party a man tor plate an pani thalak chuan angei chu noa amua Kerry ron lang vele a ani chu an bula alo cheng ve a nathila noa jin chwa changin Kerry chuan every alo ompui thinani noa nakal tur chuan anin kota kar man to tak loading reng mu chuan makati hlia chu kar chu ano panlai tanga au thin a dream car ngei mai ani si office of thlen chuan alo ruak vek ma se nunglama tang chuan thomlo om thutin a hoile chuan a tho pui te chuan a kai san lom poina surprise an lo bwa sei saka noa chu senior vice president a kai sanga pindan zawle nuam tak pe kani bok Chinese spine alom poina thoshil chuan chutia nal taka Chinese strong amang thei chu noa ngei po chuan maka in ti hlia max local ve in ani chu lom lo hlia anunglama beya noa chu pu in a promotion mu tur chu saka apua atira noa chhor tura an boss angen thote aron soi chhuaka thinrim takin aroma tang chuan chhuwa santa a limlo takin noa chuan thil ai luinge ka chuti lai chuan secretary lo luta a meeting nei tur ron chila a schedule anen chuan thlathum chung chu chol nei mia lovin a hun alo full vekto noa chuan chonu chol a thengem tia zo chuan secretary chuan chutianga ti chuan a na tanga ban ngal ani thei thule ama chiami David support na chuan homeless ani to thoshil chuan nowari ru chu boy ta hlia in a thlen meu chuan an engagement party a chuan atlaya every nule party le an mi khwalte chu bekwalin an lom zong taka omatuma piano chu tumta a ma se ma angkhan alo tum thiam to haulo atum lain omje nei manglo chuan a medical ta vel mai meya every azon chuan I thananen toilet lama nom tho Kerry chuan a shila chulampan chuan akal venghal thoya I thana chu lo luak borbor mai thil ei swala nei ni anrin wangin every chuan I thana chu mu tha dam ti ratuma ma se noa chuan anin lama athla hon thei tho soya phur chuak ta a kalkonga chuan I thana chuan an engagement plate pakhat alak ruk thole every hena chuan amangai ni ti ashil ti chu noa bula ain puang ta a noa chuan every chan le dana zot venghal thoya chuta I thana chuan
thil hi thlak danglam theini se ati ti in noa chu anupui hwalina chan dana shila every chana chuan noa chu atilungai tak zetani ina thlen chuan noa chuan keri hena engwanga every chuan mangai theimia lo nge ni ti azot ta topa keri chuan every chuan angai na tak zet ti shilfia in ma se mangai na ni lo tho chutlang takin noa chu shilta a noa chuan keri ne na chu tiangan soidun thei chu thol hok hian in chia ti chuan noa chuan every chuan limna dik tak aphu ni ina sheta a ama ne ni lo ma se a limna chu du pui berta a ato berna tan kumsang ni som pali kuma let le chu tumta a photobooth chuan akal ngala chubi tum Halloween party a chuan nowa chuan I thana shwaya every nen chuan in mel sha tirin an panhi chuan a kalson santa a keri nen chuan in komin anin milphian ti a shi chuaka ami zia chu in manin limtakin an lam duna jazz bara an panhi bok chuan kalin piano an tuma every ni lovin keri zok chu jazz ngei na ni ti mu in piano chu keri chuan atum veta a every chuan thla la ho turin photobooth lu tur chuan asoma an pali chuan lim takin thla an la ho ta a kumsang ni som pasari lo ni le to in noa chu akhuma mu chungin a hara max ne na anin karpo chu pa nga in max chuan keri le abial palhui anin zui tharle thuashil chuan noa chon na zok mai rang takin keri ina kalngalin keri bula chuan an pani chuin koptura dwan an ni ti in photum ringota ma se ngai na shelo takin keri chuan alo namsona abial pa fila nunglama tanga lolan chuan noa chuan keri chu alhim takzi temti azota ma se keri chuan a chang theilo thil siam that tumin noa chu jazz bara kalli a ma se photobooth chu atharin an lo thlak to rirunna taka zu lo in lai chuan every le ethana ti chun lo lut thlola every chuan photobooth lui chu thil pe katan ti in ama noa in lama asontir tho chu ron soi tamaya noa chuan keri ne na anin calcium thaturin ala be thei ti sha in phul tukina ina chuan ho ngala photobooth a chuan thu in kumsang ni sompali a chuan let le ta a Halloween party a chuan thileng ma thak danglam atum to lo every le I thanate in huana party a chuan keri chupa ngai taka komin anti ti in rual ta phiana nowa chuan date ta na som ta a ti chuan an pani chuan him takin anin zui ta ani